Hey thian te u ka in thata ka chung te nen ti hi a suicide note Instagram a posa abul chan na ani he a suicide note a hian aziak nem khop maya chung ko du tak chu an fa pa ni depressed le rilukal swalawangin elen khotlang te chuan an chan ta an nu an pa an unaw pathum le an pi te chu an thivek. The sunburst flowers calling on memories overdue that I 1500 block Blind Bluff Drive chung ko cheng te chu thiveka mon ni a kumsom pakomi Farhan to hit le a u kumsom ni pakhat mi Tanvir to hit te chuan anma ni ba ka an chung te mi palian that veka thi te hi ani pani Farhan le Tanvir ba ka an chung te dang pali apa Tauhidul Islam anu Iron Islam ampi Altafun Nesa le Forbin Tauhid an unaw nu te hi ani hemi pa unaw patni te hian an chung kwa an thisen zom pui ngei te chu an thata an ma ni an in that vele ani chu an then omte chuan chung ko nge tak hlotling tak le lim tak angin an mu a an then omte le chung te tan po hetianga chung ko hung le za kai an thi ta vek mai chu an tuar thiam lo le a chu po an fa te nge depressed local swal laka le ngal Tauhid chung kwa te hi New York atanga Allen Texas a insan an ni a an pa ber pu Tauhidul hi Information Technology Center athoka annu Iron hi chu ina omani a chung kwa le fa te lo en kol thina ni thung an pi altafon po hi tha zinga telani a ani hi chu Bangladesh ami ni in an chung kwa hi aron tlo a aron zina hetia Farhan le Tanvir tin an chung te an tha vek ma kar khat khan hodai to turani a ma se van doi thak takin COVID-19 awangin in kai shwaina azom vianga ya a ho theilova ala chama avan duai ve ta ani chuan poi khoi tu pakhat zok Farhan hi hanbel chang de ulokila college kalme computer science la ni a University of Texas Austin Nazirani mase azir zom lova a roommate bula a mental health chungchang hello suito nge nge a aril ru ashisel lovin a depressa he hian azir lai thataka zirzom turpo ati boy thualo shila a suicide note khat chuan no chuak angina in suina in an college spokesperson ro chuan ama du thu nge college pansan ni in soithunga thudik takero achiang talo tichuan unaw pa Farhan uzok Tanvir po hi Texas University a thohina kalve a akalzam lava abang thova mase Farhan a hian abang mangi abang tlai zok ti shiata ni lova an unaw nu February hi Farhan a phir pui nu ani a Tanvir na wani bok scholarship award mu awangin New York University a kaltumina in buat sai meka ni en mai chuan chung ko pangai takan ni a hetia rap thlak taka anaral mai hi mitam taktan an ma ni shetu te tan phei chuan thil oi lo takani thotan jing ani a Allen police te chuan Tauhid chung kwa te in chu endik turin an kala an kal chan po an chung ko thian te jing ami hian Farhan Tauhid Instagram account na a suicide note thui tak a mua a chiar wang ani a Farhan hian a Instagram bio a suicide note hi alo da ani chu kan muang hian he hi alo chiar fu a fiam thu mai ang ati lawa wangin police te alo be popa mani in tha na le tol tha da thlenga omem ti endik turin police te cholo nge na police te an vakala an inan vakika tu man an chang lo an lut chule an chung kwa chu silaya ka hlum ve kan lo ni police ten thu chua an siama heta hian Farhan le unaw pa hian thakhat vel bor liam ta khan he hi an lo plan to a chu chu an ma ni mai ba ka an chung te dang zong po tha vek hi ani an ti a Farhan an suicide note po khan he hi lo ziak shim shima anota hian an unaw hian an ma ni ba ka an chung te dang zong tha vek an tum ti azia ka ma se an tum ni ero aziak lang lo thung mase police terin dan chuan inrin ni za na thil thlengani mela chon he Tauhid chung kwa te hetia rap thlak taka an han thi ta hi an khotlang tan chon rap thlak zol bik leya achan chu an khotlang hi aral muangin thil thalo lam shim thleng hi shat tur fanga a ngai lawani ber Syed Chowdhury
kumsom ruk mi lia chung te phei hi chuan an mit le beng ngei pu an oi thei lo hial thuan soya an chung kwa abuaina a om pu an hriat ngai lo thuan soya ni e pon lam lan dan got hi alo ti thin si lovani investigation an han kalpuya he unaw pani te hian ma atang he an thil ti hian lo tumin an lo in buat sai to alo ni ti suicide note atang khan hriat theya no ta hian an unawa depression an nei thu te mu tura oma apostupa farhan hian asoida chuan kumsang ni som paruka tang to depression alo nei to ti aziaka ma se khati hun lai kha chuan azepa asoi chuak ngai lem lo ni omania asoi zel dan chuan hetia omawang hian ama po alo in hliam fau thu soya a in hliam ti hian a in zai thena ni oma ni khata voi khat mai ni lawa in zai le ngal a thian pakhat po in farhan kha adam lai khan ama a in zai lai alo mu thin to a thil siam lampang chemte blade le bakche te regular taka mang thina ni thu alo soibok chuan u tanvira po hi depression wanga boy thawani a mizinga omnuwa matelawa anuna lo hlim lo hle ani farhana suicide note hian alan dan chuan anun beidon na hi atop to tak meu ni inalanga atop lama pheikha chuan farhana depression kha alang chuak hel to a achung te po hian an sheto nge a apa hian ti thei om chun ti in mental health ke ma lo da hiala farhana na suicide note hian a zia dan chuan atopa chuan tlerul ho ril ru boy depressed le mental lam enkol na center da a damdoi te nen tangkopin min enkol ta a mase katan chon omzia pakhat ma omlawati a hole a adin mun ngai rengin report chen kata alan dan chuan farhan le tanvir te unaw hian kum khat chunga an depression andam lawani chuan inti hlum turin alo in thurwal reng to a annun boy le shom tak ti top turin annun na lak mai bak chu ti thei nei ni in anin shelo atopa chuan chanpuina an hmolawa annat na po alangai reng tanvir chuan anaw farhan chu silai le turin a puita a antum ti hlotling turin silai pani an leita nota ziada chuan kanthil tuma herbert chu silai ni kha ani atia farhan khan anram dan a suicide nota khan soitel se boka an gun control law soi chhuaka US gun control hi fiam thu mai ani atia US a hian gun control hi athaviau ni na hriat sia an omna Texas a hian alo zalian dewani mana asoidan chuan rilulam thatlo na mental illness in ayem ti chu silai le main an lo zota nei lo ti in do ta soi thu a soi boka ti chuan silai chu aleita an rilulam thatlo na te zepin foman filapa silai pani an kol taran mai he a suicide note thui tak phek rukna hian an chungte an tha dan tura ziaka silai pani an leanga an unawin pakhat veve an kenganga tanvir chuan anule pate lo bitumanga farhan chuan a pi le a unaw nu ti chuan an ma ni anin kap le veve ang an chen omte hian silai ri an hriat lo thu an soya hewang hian an chen omte police report tu an omlova a report tu chu a Instagram a suicide note share tu kha ani mai an khotlang le shetu tu po in makanti a thi an du ani pon an chongti zongjong han tha kher khan ti mithen khatrin dan chuan an pani a an inti hlum chuan an chungte tan an atlu tu kan hlawanga an rualin anun na an lak sak ve tamai ani an ringa Farhan Khan a suicide nota khan a chungte huat na ani lo thule a mangai zok thu soya apa anu a unaw nu le api te a mangaya anwai hian a thatani chuan an tan thil tha ati zoka a in ngaya an unawa an in tha ngot chuan an chungte na takle in thiam lo takin an omdona chu chu du lo thu soi an unaw chuan an chungte thatin an mani an in that le a chung ko du om tak chu rei lo te a an mang ta fek mai ole ti hian a top kan thlengta he thil thlenga tang hian rilru hrisil nei poimo zia kan hrechiang khop mai rilru lo hrisil lo palani chuan chanpuina ngin hre reng su he khesi enge ingai dan le annu le pate tan phei kha chuan anma ni khovela tanga da bo tu tur pani lion shing chhuwa kan sia an unaw ngai dan an na don lu tu ka wanghin an chungte an that ve ta vek te kha enge ngai ve dan a om ve thawi ti nge hei chu depression pia lamani ma ni masial thak lu tu ki ti sok